Ahmedabad Air India Thlawhna Boeing 787 tla katranga kar khatna che neya tundin huna chuan chhana ain zawna ala tamzo ka atlak dan thria chian thei ala ni lo kara engtin nge tlak thei tia hian ngaidan om nola thu chen ma chuan amak tual tual le tepoti theiang kan soi tak tak main India gaming platform rin tlak most play lem chan thiam khausini mukherjin a represent ngei mai kha injiak lutla a khelna tur sign up bonus cheng zangai dongang slot game kheltura oma gpay phone pay ledang mangin deposit at heiba ka withdraw thenia most play a hian injiak lutla promo section a lutla promo code spin8 mangla za welcome bonus idong leang ip download le facebook review wa cheng zani ve bonus om boke comment a hian aluna danie Thlawhna tla khan in nialna lian tak mai oma a khaltu te thiam lowanga tla niyang tianom lain a khol chen lowanga niyang tinom boka atla live video tang khan mihring ti suala ni theyem ti zona omane pilot te khan a ke hlan chho tumin a thla thunun na jok antok pala niyang ti soya oma hei hi video tanga alandan enin thil ni thei tak chu ni ve ni a thla hi pilot te chuan an thununa akela chu an hlang chho boxi lawani kha pilot te hian anunna an hlana andu chuan in chan him thean nia atop thlengin an tang tia soito kanom lain an thiam lawani chiange tianom ve boka Air India lam chuan hei hi chang letin kan pilot te kha tonriat nei tha tak tak kan company a chuan anni aya pilot tha om chuang bik lo te nia an mani wanga chesuala niang ti kai hnoya chuan thu chiang ala om lova aom ma chuan kan pu ngam lawani tin an soi chui chen ma shruwa yan neya chuan khovela Thlawhna che chulna nunna chan tamna berte jinga mi hi kholam fel lowanga tla ani mele ti zongin an chhuah atla live video atang khan Thlawhna hian athlo chuatanga reilote nuwa harsatna lian pui mai tok ti a ria thei ngala Thlawhna hnuaia khan ram air turbine red tantin oma athlo chhuah hnu loka khan a hnuai atangin aron lor chuaka hei hi video a polang theya red hi thlo theina in power supply emo hydraulic lama te a khol puya te harsatna to in aron lor chuak thina a koto pa man tur an generator chi khat deuh tina ani bera aria ring hle nge ani atul chuan pilot te poin an mang theya cockpit an khol ten electric a hmulo chuan ama in aron chuak mai zel boka pilotina an man toy ro chuan an Thlawhna khol pui pahni a cheve ve a an ngai wang ani tlang puya Air India Thlawhna che sualta red an mang khan a khola fellowa om ngei tilan tira pilotin aron lor chua tira ni ngat phei chuan khol pahni a man theilo wanga niang an tia mase Thlawhna khol pahni chia hi thil thleng kha te mem thil thleng theilo tluk hialangai ani thin thunga Boeing CM2 EG Aerospace te chuan hemi chungchanga hian thu chhuah an la siam lem lo thunga ne acha sol chana hian India sarkar puin soi thei ala nei tlem khop mai an thlok chuak kha thlok tak tak turin chakna thatrui an mamo ang an mulowa an che sualta ni ti deuh zong hi ala neya a khol kai hnoya hian Air India chuan rin hlel tur kan mulem love ti zongin an soile kha Thlawhna che sual kha uluk taka en kolania kumsang ni somni pathum jun thla khan en dikna run pui alo paltlang to sang ni somni panga December thla en dikle turania a khol ding lamphei kha chu kumin March thla mai khan thuam thatania a khol veilampo April thla khan en diknin thuam that ngai omlem lova an thlo chu ma zong khan a khola hian chian lo na engma anei lo tinan soi Air India hian a khal tu te an ring hlen lova a khol an ring hlel boxi lova atlak chan soi tu ra chuan alak tlak lo berte jinga mi an hialo me atlak chana hian suaswal wang ani theyem ti te thlengin tunan chui meka Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ta na thok te chu a chui tu rang ten thuan zot fia to che chulna hi poi khoina ne na in zomem ti lai kha an chui lai chu ni thu zo fia hi neinol ma se man lerin hlele ro chu an la nei lo thung an che chul chan ti chiana tur berangai black box la chu a chena sadewa ti in
US lama te an la thon ta dai maya he Thlawhna chesual chan hi hrechiang tak tur chuan kumtel ala du mai theitin thu nei tu lam chuan an soyani Air India Thlawhna chesuala nuna chan ta jingami Manipura zohna thlak nula lamnun them singson ruang chu Nagaland kaltlangin nimin khan an khua panpui ania an khua a ruang lak dan tura hian Manipur boina wangin harsatna athleng nge ni DNA mangin tungeni ti riat chuania mase hopui dan tura harsatna om ta thunga atira chuan he Thlawhna thokve tho meitei nula nen Imphal Thlawhna trum hmuna tanga hopui turin ruah manna siamania hei hi an chung tele zohna thlak lam chuan an du lowa police lamin ven himna kan peang tima se an ringam lo ani ber mai hewang hian Nagaland atangin an khua Manipur buaina lai taka hian an hopui ta Cookie Students Organization chuan nimin chahnu dar khatle chan ve bor vela khan Dimapur atangin aruang hi hopui ninan soya an chena hi kangpok piane an chung kwa hi Imphala New Lambule na cheng trin an nia kumsan hi somni pathum khan namni te inkara buaina wangin kangpok pia hian an tlan chiane Thlawhna chesuala nuna chan miza somsari te chu tungen ni ti hriat chian ani hnuwa an chung te hnen an peto dama chhuah kom chun kha aunau pa vuilia mangaya kha Thlawhna khan aunau pa nen hian an chuangin nuna chan jinga tela damdoina omatranga ninga hnuwa aunau pa vuina hian aruang zon tu atranga a hmaite chu bendechin an la tuam lek luk mayane athuna sit 11 ne kha tun hnaya alakhle ngeya Thlawhna chuang turte chuan helai hi chechual pala dam chhuah theina remchang berani hitiin truth antum ram thaina ama chuan emergency exit bulania wangin an bolo berte jinga mi hani thunga hesi ta thru Thlawhna chechualna dam chuak an omvoi khatna ani tlatlo wangte poni mai thei thung kumsa khazakwa songpua pariat khan Thai Airways flight TG 2612 Surat Thani Thlawhna trum hmuna atrum tura chesuala achunga chuang miza somli paruk zinga miza le pakhatin nunan chana damchuak zinga hian thailem chanthiam le zai thiam kumsom hnimi James Loichusak chu telveya athutna chu seat 11A ania chutiang deuh che chuan kumina India rama athleng le ta ne hetila hian Israel le Iran la chuan ti takzeta in dawlaman hnai tual moti mai turin anin kapna sajela nimin khan Israela damdoin chuan Iran misaila dong fuwa Israel chuan in roi tu pa kan phil do ne antea rem thu an la soi hlei thei meulo US President Trump ala chuan Iran beina hian antel vedo nemti karni hnuwa ti chiana tum thua soi chuaka Iran chuan US hi atelani chuan anin rol lo na turin do na anin rol ani phota Middle East boruak chu achiat pha hleang tinan soilok ve bokane Iran lam hian kan misaile drone te athok thavia wania tia anpuan chua ul lain Israel ro chuan atamzo kan kap thla an ka thlak theilo andong venual thunga Israel ame ro chuan indo Thlawhna somruk vel tirin terana sipai hmun tele an nuclear zirchiana hmunte an han beile hetila hian Iran chuan Geneva kholhang ram roi tu te abedon boka tun hi hebuena Europe ramte anin rol ve tranna ani the mai theiane Iran hian Israel nena anin ka chung chu nuclear kai hnuya US nena in biak na nei atum lem lo bokane